hmasa berah chuan a hming a lam dan Korean pronunciation hi en lawk ila. Chongyeon, Chongyeon, Chongyeon. Umm, Chongyeon hi JYP Entertainment hnuaia South Korean girl group lar tak Twice member a ni a, Twice lead vocalist a ni. The sunburst flowers calling on one day it's overdue But I November ni khat kum 1996 ah Suwon, Gyeonggi Providence, South Korea ah a lo piang a. An unau hi pathum an ni a, hmeichhia vek an ni. Amah hi a naupang ber a, a u pakhat hi actress a ni a, Gong Seung-yeon a ni. A u pakhat zawk hi Yeo Seo-yeon a ni a, office worker a ni ve thung. A pa hi Yeo Chang-jun a ni a, South Korea President ni thin Kim Dae-jung private chef a nih bakah Seoul Plaza Hotel-ah kum 20 chuang head chef a ni tawh a, a nu chanchin erawh hriat vak tur a awm lo a, an puang zar lutuk lo a nih hmel. Naupang te a nih atang hian acrobics class te a lo kal thin a, trumpet leh saxophone tum te pawh a lo thiam hma em em a, zai leh lam pawh hi a tui hma hle a ni. A hming hi Yeo Kyung Won a ni a, mahse pawl thum vel a niin Yeo Chang Yeon tih hian a hming hi an thlak a. A hming hi mipa hming a an em avangin leh mite pawn an chhaih ve thin avangin an thlak a ni. Zai leh lam lamah hian a tui em avang hian K-pop idol nih hi a lo tum thin a. JYP Entertainment in audition an buatsaihin vawikhat chu a lo tel ve tawh a, mahse a lo fail a ni. JYP hi join a chak ber a ni thin a, hetih lai karah hian a u hian training hau tak zia leh a hrehawm thu te a hriat vek avangin hetiang lama kal tur hian a duhpui lo thin hle a, mahse tunah chuan an intawiawm tha tawh hle thung. Tichuan fail mahse a beidawng mai lo a, kum sanghnih sawmah JYP leh SM Entertainment ten audition an buatsaih leh ta a, A tel leh a, a tling ta ve ve a, nikhat thil thu ah a tling ve ve a, mahse JYP Entertainment hi join a chak ber a nih thin avangin a thlang ta zawk a. Amah pawhin JYP lo ah hi chuan training ka tum ngai lo a lo ti nghe nghe a, JYP Entertainment ah chuan March nikhat kum sanghnih sawmah a training tan ta a ni. Tuna Twice-a a member pui thenkhat te Im Na Yeon, Sana leh Ji Hyo te nen hian JYP Girl Group Six Mix tia tel turah an tel a, mahse he group hi an siam ta lo hrim hrim a ni. Tichuan JYP ah a training mek a, an training lai hian JYP Entertainment hnuaia band debut nei tawh te music video velah training mek te van nei deuh te chu an lantir ve thin a. Chongyun pawh a training lai hian music video hrang hrang GOT7 Girls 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 te, Miss A Only You te, JY Park hla Fire ah te a lo lang ve a. Hei bakah hian kum 2011 khan Just Dance 2 advertisement ah Im Na Yeon nen an lo lang a, khatih hun lai phei kha chuan he games hi a lar hle a ni. Kum 2015 khan Weekly Idol ah Best K-pop Cover Dance a la a, Red Velvet Ice Cream Cake ah a lam a ni. Tichuan kum nga leh thlariat laia training tawh a, hma pawh a sawn hle tawh ang. JYP Entertainment chuan girl group Twice siam turin reality show 16 chu an buatsaih a, heta tel tur hian a hming hi puan hnuhnun ber a ni. Show an han tan a, a tir lam a ni nen Chhungyeon hian a nervous zia a sawi a. A tir lamah a thil thiam saxophone te chu a show a, a hmasa berah minor ah a awm leh nghal. An practice nasa em em a, competition boruak nen a chau hle a, ka thi in ka hria a ti hial a ni. Tha takin ka ti thei angem tiin a inngaihtuah buai thin nasa a, mahse a thawk rim em em a, choice member atan chuan rim taka a thawh hnuah chuan a tling ta a. Twice chu kum 2015 October thla ah an debut ta a, an EP hmasa ber chu The Story Begins tih a ni. He an EP hmasa bera an single Like Uwa chuan YouTube ah million za views a nei hial a, Jeongyeon pawhin an group a a mawhphurhna tur tha takin a hlen a, Twice track thenkhat te pawh hi a phuah a awm a ni. An group pawh khawvel pum huapin girl group lar ber pawl an ni ta. An group chanchin thar ber pawl chu June ni khat kum 2020 khan an rawn comeback na hla More and More chu YouTube ah upload a ni a. Darkar 24 chhungin mi million 19 laiin an en a, darkar 24 ral hmain ram hrang hrang iTunes 30 chuangah pakhatna dinhmun a hauh a. Melon chart a ngaithla dungah ber BTS te hla On chu a rawn khum bawk a, K-pop girl group album sales ngah ber an ni bawk. An group greetings cute tak mai hi han en lawk ila. He an greetings hi English chuan One in a million hello we are Twice tihna a ni. Feet nga leh inches ruk a sang a ni a, a blood type hi O a ni. Twice leader tur an thlan khan vote hmangin an thlang a, Ji Hyo dawtah khan mi duh ber pahnihna a ni. A lens vuah a lak thlak hian a thaw veng hawk a, nuam a ti thin hle. Mipa ni ta se Im Na Yeon a date a ring. A taksa a a chhuan ber lai chu a ke leh a ha a ni. A nu chanchin hi hriat tur a vang a, mahse a nutei restaurant ah a nu hi a thawk tih hriat a ni. A mipa duh zawng chu a bula nuam leh zalen taka a awm theihna tur leh mi fiamthu duh tak amah tinui thintu a duh a ni. A mizia chu discipline nei tha tak a ni a, mi frank tak a rilru a awm ang ang sawi chhuak tawp tawp chi a ni. Hmeichhe fashion hi a ngaina ve vak lo. JYP Entertainment a a training lai khan Six Mix girl group debut tur a ni a, mahse an cancel khan a rilru a na hle a. A training chawl lawkin bakery leh hotel ah a lo thawk ve zuai a, Sixteen show an buatsaih dawn khan a tel ve leh nghal a ni. Middle school a kal laia bialpa a neih tih loh chu a la nei leh ngai lo niin a sawi.